Pasalțhha CHALLURA bungsom panina kutpui kan ur khwang ruah chiar ngiane chapui ro lovin a tul ngai lo CHALLURA chuan thahne mangai boka azo ma pola atang thei hlok maya ma se ol zui mai lovin midang la zo ve lo te chu a thei angina pui ve boka chutiang chuan anin pe zon tlang liama vào thả ar chang tiat alo ni meu chuan chung tinin va san lak an du to ka zawin an wal kim vek man to chin khwa han hoila lung tileng tok chawin tharo me lo zam than le rei to a ni pui thereng thang har ma deuh te po an sham than to mu pha ka khoper le khochen omte chap in pho yar wat chuan chapchar olen lai ani zia ashila ram oi pangper mun chaw le rama che thlak lo le tupa kutma la tuar ngai lo atukala tukchin ngai reng lo ngodur khung mai kara farchwa le khaw kim par sen tu mai le achoi moi tu rawaw bilo par var chwai mai bok te chu mi chen khatan chuan an lung ti lenga an nun hlui ngai tir tu ma chang nge yang ni chuak chang et ot nuaya peter chen khatin pherliana la an pho changa ni sa nuaya her otin an her ruaya an her faisa chu atla tapa fongin an doa tuibur an zuri ber boka an bulvela naupangin inkoi nokle se phung in sik tir tok te an lo oma chen khat an lo in selem chai vel rol nen peter chen khat chuan an la her lai chol mevin naupang ho chu an han aw le ri thin mi pa naupang chen khat la chu an nu te la sai sa an lo ti dar sak lo le an la sai sa da khom chunga chuan an lo in buan le tap thina tisu khoisu ti rengin an nileng vele mai chinani leka puya le zolbuk lama putar hovin hnang an hlaya samzial po chwa ko ngawin an chulama vokpui dang phiar laklote bu chi thla khuna mantur paiper lota mol te po an omnok mai ti khochang soipa in vaibel an paktal tala akha tokin tuibur an hmuam reng boka an wanglai chanchin te an soinak naka an nula thei za te chu anin soitam sia ke moti mai tur hi ani a an zinga chuan ar chang thiang ton thei po an omnual ta ve ang an wanglai an huai sen zia le an pasal that zia te sa an ka thei chin zia te le ku sajun nom chin zia te chu an soi bor hloma nu chen khatin olen lai chu in puan an ta a nula ten thing tu an la khol ve boka tlangwal chen khat chuan chome an zonga tumbule khang hu ve in aidu le chak ayan khora chal tui tlem lai chu in ru an vobok chin hruizik te po an khe a sihne na thlengin an zong chikim thei hle chin ani nu chen khat chu chul lama chome tangra zongin an chuak ve boka online lai ma ni se an ol hlei thei tak lo chu ani e tlangwal chen khatin nula puan ta an rim lo le an thingphur tur an zui ve chok boka pachen khatin an in chelai deuh te thom cha in thomol te an do tha sawa zan lama tlangwal hovin an lom nu te rimin kut thlen thwai an chak ziamul an se protuya zolbuk lama la tlangwal chen khat chuan kut urlok na ni pa fomin an lo che fiam dap to mai le pafing deuh le ram wachal deuh te po in kut sajun na tur lam an lo ngai to fel le diam to a tlangwal ho po in tiam rualin kut sa zonga ram chu an lo rel ve lai boka darbuta te CHALLURA te po in ram chwa thu bok chu an soi ve cham chi tamai ahmalama an lo rel lok to angin zansari riaka tulum ngolama ram chwa chu an ro thluta nge a atuka chuan PASALÇHA rual kut sa zonga ram chuak tur te chu ko chwa chuan an ngir khup mai le tlangwal chen khat chuan an chian te pula zan lama an mu mang te chuan han soya an lom nu te ta na hmui thlur tur emo sai habeng be tur emo tal hon sakan tum thu te chu phur taka soin an ti bor hloma buk ngak tur ringota kal chu an tum hmel lo kher mai PASALÇHA rual te chuan an kalna lam tur thau chu fel takin remen ruat thlepa in ral pal thei ani awangin an ram chhuana tur thau chu chiang taka in shilshat atul hle reng ani darbuta te ho po tulum ngolam pan chuan in zui chuak do a an kaldon chuan darbuta chuan kholam hoin silai mu omlo hi a han ka puak tura chu hring hnol an ti a
van doina le chiat na engemo an mani zui tu an lo om tak hlavin nokir na an ti chindan ani tin an kaldon chuan bong pui sawa irliak hi sham lo chungin ramlam chu pan ve ngala pa upalam deuh te chuan ram chuak an hlo tling don ania nge an ti a an ngai thale mai lal in lama an lal nu zu chimpa in pasal tharam chuak te chanchin chu an ngai ven rupa reng thin ani engti ziak her nge moni chumi kum chuan pasalchhate kut a chol tlat maya kut sa zonga ram chuak te chu kut bengin an ron ho phau hloma dar buta te ho meu po in engruayan ang theilo tulum ngoa chuan zan ruk ngotan Ziaktu a an bu fai ken po in voi khat chum bak a dai to kher lawang tlangwal tam jok phei chu an be dong rum to a ho mai an rot to nge a dar buta ero chuan kan ka ma chu kan ho turani lawang pasal tha heti za kan oma kut benga kan ho main nupui fanau te mai za na don e mai atitlat maya tlangwal ho po an tlom ngai ru viau hloma lo chama khwa lu chu thi she takin an she hlom mai an bu fai kenin adai lo nu thleng po chuan ho an la tum chuang der lo mai chang el lai mukhe no le lui kama na nem ei thei om ang chu tram hniema an ei lui sham zela shrizik thlangin an khe mol ani bere kutla chu a hnai to hle mai si a an ril ru man mo to ngang mai CHALLURA ero chu a do theingang maya a phun noi ngai lova a beidon thula a soi ngai heklo chuti a hne in a thian te ril ru hnual lu tuk tur chu a hnem sham zoka a thian te hne na chuan kan tuma fu lo po ania nge kumdanga lem kan hlotlin ma thin te lul nen chuan tiro u chongtin lerin malmin som che kanga hlo cham zongin kan ho hau lawang ati char sara dar buta te zinga hian an kho mei thai fa panei chun liana atel ve a tlangwal chuak chan tir lek alani nge a dar buta hian buk nga ka ta na shwai tel ve ani mi chong tam lo le ngoi choi tak mai tlom ngai ru em boxi hi ani a mi in thlashung mi tak po ani ome dar buta hian chun liana mi zia hi arukin alo chik viau thina mi hwai sen le thin phut nei lo ra le sa sang ma atlan chingai mai lo tur mi ni in a shia ani chun liana pa hi zo nuam pasal thate khan an that ve hlau maya ti hian anu nen chawan khosak pha ta ani chumi tlai chuan dar buta chuan chun liana hne na chuan chuna kasilai hi kengla vo in tlai chu sa izuk chang ve chin do nem nyang hele chen hi kan riak ta ka kuta chol thi ponya nge nangi wa nei mial ma na a han ti a chun liana chu a phude uzoka silai kenga sahan chan chu athil chak berpol ani si a apa khan silai mandan hi chu lo zirtir nual to a ama ero chu silai ken turane lawa wangi ro chuan silai hi odru ve hle thinani ani ang mei thai fa patan chuan silai nei tum chu wana ar silak tum ang velani ome CHALLURA po chuan e chuna idu le ka silai zo ki kengdonia ni evo in tlai chu buk kan lo nga chok ve don chenia zukwak ve shim te alo ti ve soka chunliana po chuan kuchal chutia inti tlat te chuan engma ni don lo ma ila ka zukwak ve chin pawaniang chu ati a CHALLURA silai zok chu fungki ne na la a ipte puya chempui akinan buk thanglama an chan beidon to si omna lampan chuan a chuak ve ta a chante chuan aka an ring lo viau hloma ma se engma phei chu an soi chuak lem hleilowa pasalchhate meu pu an beidong to ania chuti lai kar ani mei thai fapa tlangwal chuak or chaule ngalin khoya engma vakap tak su tiril ru chungin tlangwal then khat chuan chunliana kal liam tur chu an lui so ru viau mai dar buta ero chuan chunliana kal liam tur chu thlir zui wangin apa zonga la ron chun fu khopin ka ringe ati zui chara CHALLURA po chuan amit beng tereng mai po kha hlau hi anei vakin ka ring lawani alo ti ve thuaya thudang soi zuin an van nei lo dan em chumak an ti thuan soi sap hloma dar buta chuan tulum si hian veng tu anei an lo ti fo to thin renga an du sak zong chau lo chu tu ma an ka tir phal lo ni in an soi thin takasin ti in tun ma thil vel chu han soya midang chuan an la hriat ngai lo thil ani awangin makan ti hle a
challura takpo chuan makati ve hle ani chunlianan si omna azuk thlen chuan athim deuh riai ruai to a an changte lo do sa a chuan alon sok soka ngoi rengin a thuta vengvenga mi chu ti zatin an chang chung pu a engsam an ka theilo dan chumak alo tiril ru ve hle maya alandana an si chan lai hi arak hle ni in alang boxi sanula chu achiar dep tup mai le ngala chuti ni si engwang hlotling theimia lo nge mo an ni le thom hanri deuh rak rak a shat rual chuan rang takin a hoi chuak ngala alo in ngai to amuk em wangin a hmalu ka tumpang challian zet mai loading raw mai po chu alo she hau lo mai hi ani a makti em in tumpang chal chu a thlir tlok tloka heti khopa tumpang chal le lian tha hi ala mungai bik lo akila chu kwal rui maya a chian de kianga a soile dan phei chuan akile aki inkara chuan chimbal azam kwal ruye atialom kana chang po shelok lo chuan tumpang chu thlir vongvonga makati a ropuya ti em boxi nen a ham hai pha zo vek mayani har chuak thut ni om takin asilai chu han lek chuak nga zoka tumpang chaldama tak chuan chhel hau lo turin a han tin wangwanga chuta le chulai ruam hor nging dot khop chuan asilai chu ka puak tadur maya tlai boruak re rui kara silai han puak ri chu a ring nangyang maya boruak ka chuan a thang khok roi roya abeng te chu kiu mumin a she thei hialani tumpang chu azwang de uzoka ma se le ya chuan ta thum ta dop mai le ake chumbut mai chu aleng ara tho a han tum le ngyal po in silai mu chuan a thluak a po miau si a atwar zo bik lo ni ngei turani a tho shoi shoya azal tariai riaya ram saro puile hwai sen tak mai chu a fam tange nge ani chunliana chu alon na thingkung atang chuan a chuk sok soka tumpang ka chu a thi chian le chian lo po fia to shan lo chuan manmo takin buk lampan chuan a tlan sok soka silai ri khashia indar butate ho chu an lo phok sha hlom to a engsa takka pangmo tia an lo soi ho nak lai chuan chunliana chu manmo takin a ron tlan chho hlok hloka dar buta chuan a zuk po vata e khai enge thil omzia ni ngai ti in chunliana chu lo chil dinga chunliana ha lutuk chu a han tholoi hloi phota chuta manmo le se chil deuh nak khian tumpang ka kap thlu a han ti thei shama dar buta chuan asilai chu rang taka la thuain zo na dang po zo to chuang lem lo chuan si omna lampanin a tlan thlanga la challura le midang chuan an zui ve ngal zata a kap tu ber chu a hoi hai ti der mai a chian te hnunga chuan manmo takin a tlan ve le ta nu a a hmunan zuk thleng chu makti in an ka hau hlom mai tumpang chal mangkheng lo thluraw mai an han muput mai chu lomin an outing tung hloma chen khatin chang an tum roya chante nena lo inpom vir zak tok la bolo a kap tu ber chunliana chu a chante kyanga chuan shil hai mel zetin ading vel ta mai maya chutia ading lai chu mu in a chante chuan an ron pana a in rin man ma in an man thuta borua ka chuan an vor ta zaka tok fang anin lom hnu chuan dar buta chuan hladawa han chamta a chuta chunliana hne na chuan e khai awahan lianin akite chu awamoi te lul em pasalṭha nge izara hlo thlingin kan ho theidon ta ani hi ti in a han fak deuh luama chunliana ero chuan e kawa nei mai mayalom mi aya chung nun na bik ka nei love pasalṭha ti a ko tlak phei zong kani hau lawania ti in ngai tlom tak chungin lo chang let fata challura chuan chuna hlado te po han cham vela mole ti pa in asilai chu a han pe a chunliana chuan ani le o ti pa in tumpang chunga chuan a han ding ang ren rona apa in tumpang hlado alo shil to khasherengin an cham ta wanga mual yai luaya khan e walpan tumpang ka chai oke zantiange kaman le e runa thangkim nan katlune a han ti wanga chuta asilai ri churing fashanin a han kap puak dura a chante ho chuan kutan lo beng dar hloma
ti chuan hlim tak mai in tumpang sa chu an chan zui ta sok soka chhun lian la chu a thian te chuan engma ti ve po an phal sak lova nang chu a kap tu ini kha ti khan lo thu ha dam mai mai ro an ti a ati ngai la shelo chu buk lama chawin a thu ta veng venga tumpang sa chu buk lama an thiar chho zung zunga chen khatin a rep na tur an lo buai pui mol mola thing ro lo fom tok la bo lo tuma tir ngai om lovin thli in thing na a chem pheswaw swaw ang mai hian an pheswaw swaw hloma atuk chop me atan tia a mani tlaya an lo lak sa tumbu khai leng le ai du sentil ti ang reng te chu an thlo chuak ur to mai mole chachum tur nei to ma su se tuk chuan tur na chu an lung kham lo chiang kher mai tumpang sa atui lai chu an chuma tuk chuan aya an khel ngong hloma an du to ka tumpang sa an rep nu chuan ho turin an inbuat sai sang hloma bom ranga tumpang sa rep chu khat thurin an phura khothlen hlan ngak lel tak chungin anin zui chuak ta nak hloma kumin zong kum dang anglo takin kut sa zong te an hlo tling lo viau hlom mai kan kum that lo kum takani ang ti po ka hlau hlel love mual kil upamin hwal zakunga chuan a han ti chara lalvunga chuan chutiem ni don naktu ka kongpui kan siamanga engem kan ti lo tura inga yang u pasal chadar butate ho po an la ron holawan ni lom ni ti bik po nei chuang lovin han ti a zanu na chuan an la ron holo chu ani khamo rin aida in an thang rei tamai an bu fai ken po in adai to kherin ka ring lo ti in an lalpa chu alo chang wata saimani pa an ti mai po chuan ka fa pa nge po akal ve alom bu fai zan ngariak vel chawan pai si a tuna la zan sari zet aral to li ngal ngai han ti that lo viau don la in pasal charwal me ba thok chuak an ni box si a ngai zong angam chia to lo deuh chu ani e aron ti ve bo bowa abula thu lian ru ma chuan an tum angin an hlo tling mai lawanga an tlom ngai phengin an la nu fual zok po ni theye alo ti ve thunga lalvunga po chuan buk mut pa in karin dan chi ani e pasal charwal me uram chuak an ni boka doha aron ho zong an du lo topang chu ai chuan a thla hial po an thang du zok nge yang chumole a han ti a midang po chuan an lalpa thu soi chu dik ti pui ni om shim chuan an lo bu ngat hloma atu ka chuan lal sado thovin mi panga zet chu in thoi turin chimlam ko chuan an chuak ta hloma lal sado chuan in thoi na turan le vut akenga samim a aka tui le zu pengin zu an keng boka a hmunan thlen chuan sado chuan hetiang hian thiam hla a han chama hualang vunga thla hualang vunga te chung hualang mi thuai chi a tlalovin mi ralvana tlalovin mi chem pelin hualang mi fei pelin hualang kong kasiame kong pui kasiame milu loinan kasiame salu loinan kasiame khwatlu e lalkhuma khwatlu e vanchinga khwatlu e a hanti a an argen chu atal ngala a thla chu kong chakle kong thlanga thingsia an phuna chuan an zar kwal hloma an artal chu an chhuma an eizo ngal veka chumi hnu chuan an thingse phun inkar konga akalapiang niak lang thei turin an vutken kha an phul kwala sado chuan lungte tle machara asami ma chuan aktha a kholam panin an inzui hole dia hloma lal in lampanin ding takin an kal ngala lal in an thlen vele sado chuan kongmin honru a hanti a in chunga mi te chuan an lo hon sak du lok lova khwal change in ni khwal chia ti in an lo zota sado chuan khwal cha kan ni e milu salu kan ron hone punte kan ni punna kan ron hone parte kan ni parna kan ron hone ti in han changa chuta zong kong chu an lo hon saka in chung an lu chuan sado chuan khopui do ro u a hanti a lalnu chuan alo do vata sado chuan asami malungte a kha a han phora hei milu salu a hanti a khawa chuan ada ta hloma chumi hnuwa
hlim takin ha zu te an zu ho ta hloma sadot chuan kumin chu kan kum that kum tura ngai ila achula ni le kongpui siam chu kan non le mai talong ati chara kongpui an siam tuk chuan an vut phul kha tlangwal hovin an va ena sakei nu alo langkel kul maya lalvung ero chuan ani tur chu ani don thau thawa khware hi ke ni lo ti danglam thei ani love ti in kongpui siam thatle kher chu ngaya ti talawa mipui thu deuh te ero chu an omanuam lovin an ngaya thalo ru hle thung mai chumi tlai chia chuan dar butate hopo tumpang sarep bomrang khatte mewa phur chungin khwa an ron lut ve chia a chunliana saka lu chu an hmudu hlom kher mai hemizan hian chunliana te ina salu an loma hlim takin an zaya silayan kable dur china an thom po achakher mai an sarep hon chu chenom ten semve dia te thloma pile pu te chuan sem dam dam able thi an lo ti chin zuknia tuna chuan le an nga hlel em chapchar kut po alo her chuak tange nge a tuk dang ai chuan mi po an thoma a jing sum su te po tuk dang ai chuan an ri ma deu chu hun aya limni le lomni chu a om chuang lo boka zolbuka kut hla sa a lo chai fiam thom te chu ari dup tupa nau pang ho la chu engsangin me don ti in an lo in awve nak hloma chapchar kut ni a me uki chuan in hau athiang lawa chong kam du om le lem taklirin an in chona ngai dan in mulo na awanga nu palo in ti tlan ta te po remna siam na hun thaber ani fo tuk chuan ma in tlangwal hovin zuang thing le waw be te chuti hun laia par thin na nei thadang te chu an la a akung lian pui chopin an zona mual veng mual zo zaw lai an phuna chuni satlaya omnan te an mang thin ani lungdo nein lungdo an thian fai boka nau pang ho chuan an thom no nei that ber te an in bela mani to ka nuam an ti in an hlim ve kher mai ni aron tlang sang chana kut thleng tu lal upa zahnu na te ina chuan an pungkhom chana nula le tlangwal te ero chu an thlen in bil chheu lama chuan an kalkhom hloma hlim takin kutla an sa a kut pui kan ur khuang ro chiar ngya ne chapui ro lovin a chul ngai lo chapui ro lovin a chul ngai lo ka chung chhor thla awang lai lo mo ti tele hladang dang an sa chho zela an hlim tak meu mewani ma se pi le pu te khan som tha ni ya po voi khatlung ngai chu om chok an lo ti ma thlon lovin chen khatta na hlimni ni thak lel om ni ma sela chen khatta ni ro chuan an mit tui nuk khatam tu ani thung si chutianga nu naw hlim jinwak nuak kara chuan nutar patar chen khatle lusun hlim chhon nu le pa te chuan kil khata khohar zai an sa a mitui nen an lo in shu ve thunga an zai rem chuan lungdo a tal khuang om te chu an vori le tleng boka khohar nu le pa tan chuan chu ai lung ti leng theile an khohar nem tu chu a om chuang lo chung ko kema kut ni wang thla an man lai te kha mitthla in a chui kira man lai tak kha o an ti vong hloma nakina chuan nula le tlangwal te chu an thlen in atang chuan an ron sai chuak ngwa maya lalmual zola chuan azaw the ang berin an ding kwala chumi chunga chuan adang an ding kwal le a tlangwalin nula kokia an ko a nula in tlangwal kong an kwa thunga alaya chuan khuang pu le hlashil tu le seki votu an oma pathloi rol thatak mai pakhat hian hla a han shila chung chai ho chu a khono tin zolbuk lu ka le avela chang chuan an lo thlir tuai maya mual zol chak lal lu ka puya chang chuan lal le khon bol upa te po chuan an lo thlir ve boka chutia an chai nu chuan zanja chumphun vela lungdo nei a thian fai ten lungdo chil turin chai ho te chu an som le a som tu te chuan an lungdo a zufang ngan khatle zupui ngan li emo an chi a zufang chu upalamin an indewa chumi zo chuan
chung tinin bu le sa an ken theu chuan chong hnotin an rita lui luya bu le sa in bar tuma lawin poi zor zor tok la bo lo chan in ngam tlak deuh te chu saru lo in bar tok an om boka atua mai po chu an hlim tak meu meu ani chumi zan vaw thale nga zan chu kut in tran zan alo ni ta a tlai var nge zan ani chumi zan a tlai var lo tan chuan kut chung zongin an chai ve athiang lova chu wangin a thei to phot chuan tlai var an tum sham sham chin kholaya nau pangan ri chel chu la thar kaiden zan lo ni kher bok nen tha eng po no rui mai chuan zolur khwa chu aron chhun no rui maya an khoral tlang dung te chu alang pori mayani lal upa zahnu na kut thleng tu ina nula le tlangwal a kop le hlopte te in an fuan khom rui ruya zan rei tel tela an zai tui tul tul boka nula le tlangwal chu anin kar thlak kim tial tial boka zu an sem renga wal upa pakhat chuan hlim takin izai tlai war thakang u o zan ala rei lawanya kangwar ni sa fe chau lo chu mabak kan nei lo hi tu ma ho lo tur o han ti a tiang chuan an zai tlai war ta a khwa aron war ta ka chuan an chin tari a atu ka po chuan a mani ang bok khan muala chai turin chohnutlang hera an lo chwa khom le a ma ang bok khan an chai le mupa tlangwal te chuan dar ton suk le wakichang mal antona mani to ka nal anin ti hlom kher mai mualaya chuan nula le tlangwal in kar thlakin an inkai kwa kwal put maya alaya chuan khwang pu le seki tumtu an dinga khwang wak rual chuan an zai remin seki chu an khong ri buk buka nula le tlangwal in kai kwa kwal put chu an zai rem bok chuan an soi dual duala chumi chuma an ku chai chu nidanga an chai zong a in nuam an ti a an chai chandon chawi mon ti lain khwa alo war ta der maya atu ka po chuan an chai ni leng le thaka zan thumna zan chu kut chiak khuntur alo ni ta lal upa zahnu na ina chuan nula le tlangwal chu in kai kwa kwalin an chaya dar lung zain an zaya lera zai te chu thodeu atin an han saboka zana lo thlenga tlangwal then khat na tho tul na le thahnem ngai na chang shewak lo chu an hmaba ka na tho tur chuan atingui bur hloma an benga khwang pui le sekiri in chhon buk mai cham reng le hlim taka an chai lai te mitthla mureng chungin chapchar kut chu an thaliam lo thei si lova kut chiak tu ka meu chuan ni chuak pu angui bu re an tia lom hetia zolur khotlangwal te kut pui chena an rik bung lai hian lalkhu ma chuan a u naw te chu cha khomin zolur khwa chu ru na lo tum ru reng maya mi zahni the tho an ni ba ka chiawra la poi pasalṭha mang chhin le ho te mi zarwal zet chu phungboma an som boka lo cham chu an tum to lo kher mai ni elal khu ma hian apadam lai ngein adu thu sam chu ti hlotlin sakadu ani fan ailal pakhat ve mai ma a an thang tom fo mai chu alana viau mai boka phuba le sai hlumanget ngai lo ti ang shimin zolur khwa chu run dar vek lo atumani an lam tham tir te soidanin zolur khwa chuan kut puan hmang mek ti an hria a an kut pui hmang zo hlim chu be thut zai an rel dewani a hma anga chet sual le kha chu an tum to lo chiang viau mai lalkhu ma hi hafim khur hle a zolur khwa ru na tum thu hi a zep tlata aru ke ro chuan a pasal thate chuan in ring vek to thunga an mi nga te an lo thlen huna an che chuak to mai to nani mi pui chu pa ngai takin an khosarenga an tlangwal ten zolur khwa ru nan tum ti pu an she hek lo pathil chik mi te ro chuan boruak enge motak chu omin an shia a an lalpa chuan chapchar kut chu a minglekin loma tumem moni chu o ti mai turin ril rukam tu dang anei tlatin an hria ani tangwal thahnem takla chu kut sazong tura in soin an chuak bo diak maya kut thlen dona ruaya pu an laron kir lo cheu mai si a engthile motak zonga omaniang ti chu pa upalam te ngai dan chia chi ani
chutianga chapchar kut boruak in tham chhovel kara chuan zo nuam pasalṭha keisa tate ho chu an in peiru hle to maya zolur khwa chu an en thlani buka dar thua ma ang mai maya chet swal kha chu atum lo kher mai khoshan chana changa pasalṭha rual kal khom an ni buka an hu phur om che tholom hle ani keisa ta chuan ti hian han ti a zolur khotlang wal te hi kan ngai zam mai mai tur ani lawang kan tamzo ka wang mai in hne na hi kan chang ngei don ti na ani chuang lo ral bei thang an ni a pasalṭha wai sen tak tak an nei ve bok ti sia ila mani buzola chuan thingam lupu in an tang don ti hi kan shelok tur ani ang khwa kan lu huna zolbuk lam kan bitum ngal anga an lalpa po anung chung ngeya man kan tum don nya mani mazona mi cheu chu tu ma in hla lo tur ama ero chu nu naw chunga ero a thei sham chuan kut kan thlak tur ani lawang kan chipui te thawan ni a nun ron lu tuk khi zong an hmui ngil ngai lawanya ti in thu a han soidap dapa bang china le hote mi zarwal zet zot po chu an ron thleng ve ta a keisa ta chuan an beidan tur le an che tumdan te chu a han shil zung zunga ti chuan zo lur kholam pan chuan an thok chuak tangwa ngwa hloma bung som pahnih na atop ta e